Chibaile Inneihna-a ṭhian dinhmun chungchang soi pui che katuma he chanela hian nupui pasal nei chungchang kan soi nual to a idu chuan ngai venjong te poni mai the ai lo hai chuak thei nge in rinawm tuntum chu Inneihna-a ṭhian dinhmun te an mawhphurhna chungchang te kan ngaihtuah ho dawn ani ngai zong atangin nupui pasal tur kan han in khat fal tana tiru thiam ang tokin nupui pasal tur kan han thlang uluk thewa kan Inneih nia kan dinpui turin kan ṭhian te jinga pakhat kan thlan chuah ve nge chu ngai sia nupui pasal thlang uluk le si hian ṭhian hi kan thlang uluk lo viau mai the ni in Inneih to ni chuan eng tin nge i lo thlan le in la Inneih lo ani chuan eng tia thlan nge i tum le ṭhian atana i thlan chu tu pawh ni se eng ril rupu in ngei thlan le then khatin ṭhian an thlan dan chu mo tunge thalaka nalang o an han ti phota ke ai na sang ngem o te an tia ke ai thalutuk big deuh ni lo se min ti nep zo vek tur te hi ni lo se ti lampang hi mi then khatina ṭhian an thlan dan chu ni mi pa ve thung chuan kar ani ya mo min roi sak thei nga langa ti te kan Inneih a thil rel dun te kha ol sam dona ti te kha ni fo ani angai to thui deuh te chuan an chung ko hen lara mi hriat an hlo a an za oma an changka nga min min ngai nep lo pha dewanga ti vel mo ani ang ṭhian thei ni hian min ti changkang ve dona lom te hi kan ti a khatiang kha kan thil thlir dan ani fawani min chei moya min ti za om thei tu tura kan ngai langsar le nei nung le kan ngai san te kan thlang fawani thang thar handem vak tur po kan ni chuang lo ke ni po hi kan hun lai phei chuan in mo kan la re thei boka a hak to kor chung ho tura ria a ṭhian ka mang mai don ti vel kha kan ti pakhat kha ani fawani ama sabera chuan ṭhian poimo nei soi te ang ngai to te mi Vanneihtluang ni chuan biak indar hi pualin voi ni bakari kherlawang ama sajok chu ari i ria chu Inneih dari ani a dot tu phei chu i thi dar ani dona ari i shedon lo tiro inin thena kawppui dang Inneih le te ani lo chuan idam chunga i puala biak indari i hriat chhun chu Inneih dari khani mai the ni chuta chuan pathian ma thu i tiam dona thu i tiam lai chuan ko hran mi puiron in khom zong ten dingin an hriat pui don che ni sakramen anga pui thu na thil top kho kani chu Inneih inkhawma chuan tu te nge mi poimo Inneih inkhawma hen tu te nge poimo lo ngai to te u kan ngai to chiang lo fawani then kha chuan office kan pu ti vel vok ron tho tu ti vel kan party ho tu ti vel ka mai min chei sak tu ti vel hi mi poimo emo kan tia ngai to chiang ro Inneih inkhawma hian nangma hring tu inu le pa te ai po mi poimo an omasin Inneih tur pahnih kha in poimo berah adota Inneih tir tu pastor adota Inneih hriat pui tu mi pa le mei che ṭhian te pahnih mo tuna kan soi mek mi pahnih te hi mi poimo chuan ni tikhan in panga a in om chuan in Inneih thei der inu le pa te in unaw te churon in khom lo po ni se a Inneih thei tho in ṭhian pahnih te tel lo kha chuan a thei lo tlukani engwangin mo Inneih na chin chiana le khabua chuan in ṭhian pahnih te chuan nangma ni ang bokin mi pui ma an ming ziakin in Inneih na kha an hriat pui ngai tlatani chuti khopa chan vo poimo chang tu chu san zonga in chen tok ti bor vel wang mai maya thlan tur ani lova nar tur po ani bok heklo chu wangin thui deuh ngai to ila kan la in thi san ngei don mi hring chu kan ṭhian te ngei po kan kawppui ten mual min liam san ni te hian Inneih nia kan ṭhian te tluka ngai om hi midang an om thei donim ni Inneihna-a hian palaya in tir te man in ei tir te le ṭhiana in man te hi du sak zong te zinga du sak le zual te in thlan chuana ani in du sak wang ringota in man ai ma in mani chung kwa nena a in me le in moi tok zon te po a thave bokani ti chuan ṭhian kan thlanin hei hi ngai tuang u voi khat chau nupui pasal nei tuma Inneih vek hi kan ni hloma chumi milin voi khat chau ṭhian kan thlang thin ani ṭhian tha le rinawm tam takineyang chumi te zinga pakhat chu i thlan fal chan enge ni le tha ro zinga best i thlan chan kha enge ni uluk thei to pin ṭhian chu nangin thlang ma la i ṭhian thlan chuan angai thu takem ala serious takem ti te po i hre lo mai the ni nupui pasal zon na rem chang man tum te hi alo ni satlia mai the sin kor thar le saka be sei wang ti borvel lara du wang ti borvel te polo ni mai the sin chu wangin ngai tu ngun deuh te in dam tun chung zongin Inneih ngem tia
pastorin thu min zo a neyang tia kan chan rual hian kan dinpui kan sir kan ṭhian te pawh hi kan dam chhung atan abik taka ṭhian kan thlan an ni a kan dam dun chung zongin ka ṭhian an ni don tia in tiam tel ve anga in ngai angu witness kan ti za om hian kan thu tiam hi a za om bi kani kumsom li don lai kalta khan mi pakhat nupui nei nia mo asira kadinga zawanga khurudar tar chungin an in nei chin chiana le khabu khan ka ming kha ka ziak veni coming sign voi khat chi awang khan alaina hnai berte jinga ani chuan ke hi min tel ta a lom ni le tra nia voin thlengin kan in hretona nupa kar thuruk engkim kan in hrila kan tu le fa te thlengin chung ko ṭhian kan lo ni zuya kan upat ang zelin kan in ṭhian na a nge tial ta ani mi tu ma in kan hmabak kan soi thei lo tira u che fu lo chho vak thei vek kan ni kan in nei tuk loka kan ṭhian kom ngei em te nen nun kong sang dai kan in zo sana ṭhian dang te kan han chhar bel ve zela in nei nia kan bulading te ngei chu arui lo voran man ti te a ke san man ti te akal thla ka ngaya transplant du tu tur azong ti vel a news drop deu te news lungai thak tak te in min zui thina ni tiro u chutiang thila lo thlen chang chuan ka thian ani sin han ti mai te hi a har ve sin ma se mingziak meva ka thian nei chun ani tlatani eng dinhmun po ding se ka phat san to turani lo kan nu pathian bul te hi chumo chhun en lai le zan thima po nuk cha thlengin ṭhian tlatan u hian malasom nge yang ti po iring ngamang u le ṭhian mawhphurhna hi kan hria em o ṭhian min som hian i phur hur ngot lawang u a hlim omna ang bawkin a mawhphurhna hi i hriang u nom sip thilani lova ser le sang rituals thilani zungbun le hemi pang par le mo hruai ti vel ai ma hian kumkhua ṭhian kan soitak Inneihna lai tak zok kha in thinlunga lian ro se mi sang ṭhian a tran tam ringot te hi in ti theihna chian ni ngai lo a mawhphurhna kentel hi Ngaihtuah thinang u satlia devin ngai ma la ṭhian a thlang tu che hian ati mai lo mai the thalai zatel zinga pakhat nang chia thlan cho ini eng wangin nge a thlan che ti ngaihtuang che a ringam che ti nani eng wangin nge rin ngam che in lo in thian rei to ti vel mai wang ani lo mai the thuk taka mamo na che anei ni the sin Inneih ni chungchang ringot ani lo a hmada ya tangin i thi ni thlenga mawhphurhna nei zui turin a som fal che ni ti hi hriang che ṭhian ni ve si ṭhian ti tur le mawhphurhna hремang lo ṭhian man hi a poyania o Inneih darik dona nal devaron in cheimo tlaya eile treu ringot chi ṭhian ni nei palang ti hi hlau hle ang che ṭhian hi Inneih tur te ming chiat na thei veng tu le a thup tuan ni ṭhian hi Inneih tur te moina za omna le du omna lan tir tu turan ni Inneih te ayan nal le langsar zok ni lo tum tlat te hi a fel mi alo tin Inneih tur te chu ven puyan ngayem an ngai zong lui ti thlengin ti mual pho tum tu te an lo om palem Inneih tur te chuan an hriat trul hriat lo an neim mi ten an chanchin an soi an hriat trul lem lo zok te a omem pastor biak te Inneih somna ba ka man eile semte a mo loi le hruai hun le ti dan tura te an ti om tok thian chuan an ti angai ani Inneihna-a ṭhian te chu Inneih ti hau tak zonga thil rot tu ni lo hram se Inneih ti ol sama ti zang khai tu ni zok thei se a tha ani entirnan ṭhian pani te chuan hun vong dik tura mo an tur char trul deuh ziang mo le mo nei tu zok nga trul laia a ṭhian zok nga angai awanga tlai chang te hi a om ta mual pho na top kho kani ti hriang u a huna in thlen man lo hian ṭhianin a mawhphurhna a hlen lo ti na ani fo chuti rual chuan ti le lutuk te po a om ve tho mi palam ṭhian pa in ti thu lutuk in rathiam mai em loi chal ang dewa in ngai ta tlat te roi che fatu ho tu emo in ti ta tlat te thalak na a phur lutuk te a hei ṭhian ti om tok hi a om mai
mau thian ni wanga man ei tu lo chi bai ve vak te hi mo atul than lem lovani Inneih ni hian thian te hi mi che bai tu in ni lo chi bai dong tu zok in ni ti hrerengang cheu mi ten an mel kan chewa in rathiam mai an mel kan chewa in be sei angin an belo cheu ni po in vui du reng reng su achang tu in ni lo tlat achang tu chantir tu in ni Inneih te in dalan sar thiam zo pawh le in hna in tlin ti na ani zok tin achei moina a decoration ang deuh in ni lalin thu soya anunga mo sipai in thuam na nal taka officer an lo din hian an ma ni tan an in cheilova an ma ni za om na tur ai ma in an din chan lal ti za om turin lal ro pui zealan tir turin anunga te sira ten lo dingani churil ru tho chu Inneihna-a ṭhian te hian kan hriat tel ngai ania ṭhian mani soite ang ṭhian man chung chang soyangai riauta ani meichia in pasala nein ṭhian anei thin nge ya ma se ṭhian man om ngei turani chuang lovania o ṭhian mana omero chuan cheng som ni apel ngai lo ṭhian man hi man an ron hlana hian an hlan tel lo ti hriat bok tur palain ṭhian man an ron keng lo ṭhian man hi mo chung kolamina an pek turani ṭhian man dong tu nula chuan pasala nei huna ṭhian a mang let vele turani hei hi Mizoram Gazeta Mizo Namdan man le mual chung changa in zia dan ang chi ani hetiang kan namdan thelo hian mo le a ṭhian ten ṭhian man ka ei ve don lo ti ve sek te hi a fel lo kan namdan kan en chuan ṭhian man hi pe kani po in mo ṭhian tur mi pakhat bakin a ei thei lo mei chelam pek tur kan soitak ang khan mei chelam pek tur ani nge kha chuti rual chuan Inneih te hian kan ṭhian te hi kan ti ha lutuk ve thei tho bok Inneih ma atangin an hun le an sum te thlengin tam tak kan tan an seng to a Inneih zo a nileng in thla kan han lakpui le a tun lai phei chuan in thlatun om deuh ani to ani cho ei khom vela po ṭhian te tan chin tok nei a tha amoya min som ma se til ve zel chi ni lo arem lo chin a om mai hriat thiam chin nei ve turani ṭhian min mang tu te hi kanin nei ve huna ṭhian kan mang let ve kher turani em engin lo ngai dan thin le thil ti phung moi le za om tak chu ani in ṭhian that tak in kara chuan ti fo thin po ani ma se a hun le hmuna zirin rem chan lo thei ani khodang da ya ni ta se pakhat jok thil zir lak lo te na tho na atanga chol la thei lo te emoni ta se ṭhian in man let kher arem chang lo ve thei ani me chetan phei chuanin pakhat jok in pasala nei ve meu chuan anei masa jok chu khodang da ya chang chenu ten lo ni to mai thei ani chu wangin arem chang to lo theya in hriat thiam ton atul thin khaile kan soita ka tang khan nupui pasal Inneih ve huna I ṭhian turi thlang thiam to mai angem Inneih turi zon rual hian I ṭhian tur zong lo kang che I ṭhian te jinga mirin tlak dam chunga in hnai taka nun man pueta na idu chu tuna tangin arukin lo thlang lok ro shil lok kher lo po in a ṭhian bulini ti kha inung changa tangin ilan tir thin don nia chuti rual zon hei hi om veni uluk devin lo ngai thlang cheu mi then khat chuan kan han ngai to vak po khanin han du fal big ṭhian kha kan nei lo ve thei ani kha om ve thei tlat du fal big kan nei lo ve mo ṭhian kan nga lu tu ke mo po ani ve thei in ngai zong lem lova me bel chopin mi tam takin chung ko thatak an din ve tho chutiang bokin pathian rona I ṭhian te jinga rem changa piang ṭhiana mana tulani po in itisual ti thei ani chuang lo then khat chuan an ma ni u nau jinga mi tele an laina hnai te po ṭhian an mang fo thawalom ṭhian thadang te ti in thlasung vek khopa lak ur sun le lutuk po chu tha chuang lo chu kan soi tu mani lo apoi mo chu mo thei ang to ka thlan uluk hi aza oma a in chir om lova a hlubi ke kan ti na mai ani nula pakhat chuan ṭhian kom ngei bik pat thum mane ya thlan tur bik kha a shelovani an pathum chuan ko khoma a in puang top tu beringe niang atia ti chuan hlim devin an in non kwala nang an tia tu ma ti vui bik nei lovin a hu hovin lekha po tur khan siam ta ni ṭhian tur khan in thlang chuak ta maya khatiang te po khan an ti ve thawalom thil moi lo tak zo ke ro chu ṭhian a min mang ro tia ṭhian a in man lui tir hiani mi then khatin heng hi a moi lo ti poi kan se to lovani hetiang hi ti ngai ani lo o ṭhian a thlang tu chuan zalen takina du a thlang ngei turani
ama mi mal le an chhung ko thil ngoi ani hei hi tin min ron ani lo chuan so mang ro hei hi chu mang su lo ti ve na chi ani lo midang lo in rol ve na chi ani lo tin thang thar jinga ṭhian min mang ro iman min ei tir ro kormin lei ro ti borvel hetiang hi fiam thu ani lai hian chuan a hlim om khop amai ro chu fiam thu ni silwa chuan soiza thla ka ni ti isiang u innei tur te lakah kan thlang nelna kan lan tirna ani rualin fiam thu ani lo chuan moi lo china om the ni innei tur te chuan min ron ani lo chuan tha le dikan ti angin rel se pom mai ila adik ber mai kum somli zet kan innei tak nu hian kan nu le pa te le kan palai te le loi chal ten mualan liam zota keini nupa hi taralama in then hial du khopin kan kar thu hi lo chepal ta se chu thu a hriat ruala in thlasung hau lova kan nu pakara ron in rola atula min hava min sui rem le tuma thei top ron chua tu tur mi pakhat chia ka ria chu min in nei tir tu pastor ani lo min bial tu upa po ni lo kanu pui nei nia ka bulading ka thian pa khani dam rau zinga ani dam hian min tilom zuala min thamuan bi ka adam ringot po hian kan in nei na hi ala sui ngeta kan nu patan dam man hi ti om tlatani nang po kawppui i thlan rualin in nga ngam na tla ṭhian tha ngei lo thlangang che